Awle chibai hreuh ule tun tumah chuan Mafeli hlawn do tana leh thu ziah a lehkha thawn te pawh kan ti thei ang chu chu kan rawn chhiar chhuak dawn a Mafeli hi ahh kumin youth icon kha a rawn host a a zei em em a a thiam kan tia programme dang dang te pawh a lo host tawh thin a chuvang chuan Zoram hian kan hre sa a he hmeichhe duhawm lutuk mai hi ehh a hma pawhin mipa te sawi hlawh a lo ni tawh thin a ni tichuanin ehh a lehkha chu an ti mai ang a tana thu ziah chu hei hi a ni a lehkha chhiar te hi a har a kan thiam lo a thiam lo chung chung in ka rawn chhiar dawn a min lo subscribe vek ula kan lawm hle ang chhiar tan dawn aw umm. Duh tak Mafeli, duh tak tia ka han ko ve ngawt mai che hi inthlahrung viau mah ila, ka mi duh tak i nih avang leh duhawmna tinrengin a bawm hneh em che avanga ka mit mai ni lo, ka thinlung pawhin fiah taka a hmuh kha i ni miau a. Hriatthiamna ngah mi i nih avangin keini ang min dawngsawng tur hian i tling tawk tih hre chungin zah leh mualpho dawn loin i hmaah ka rawn kun a. Sakhaw mumal nei loa awm ni ila phei chuan Pathian biaka biak mai che pawh pawi ti lo tu hian i hmangaihna thlazar hnuai ka rawn bel ve chawt mai a ni e. Pathian zarah i dam hi chuan i thawm leh i hlim thla kan lo tawng ve leh nawlh mai thin zawng a nih hi. Kei pawh i an ka tawng pha lo chung hian nangmah thlahlel em em si hian ka taksa chu rual awhna nasa tak nen a dam hram hram a nia. Ih maw Mafel. I hming te, i hmel te hi ka lo hre ve fo tawh thin a, i thatna leh duhawmna chu Dullai sial chanchin ang maiin lo hre ve tawh thin mah ila, LPS subscriber ni ve lo tan chuan Dullai sial chakzia leh lenzia te chu beng maia hriat ngawt ai chuan kan khawdaiah ngei mai, kan khawsial nen han insi se Ka chiang leh zual dawn a ni tih ka hriat ang bawkin Youth Icon 2024 i rawn host atang hian ka hriat chin phah leh zual che a, i pa hnung zuia thawm in chhuah leh hak thin te leh tuna ka thlirna mit anga lo thlir ve tawh thin tu che tam takin i hlim thla an theh darh ka lo hmuh kha. Seba Lalnu ang maia thlirin ropuina leh lalna nena thuam thingzik tluak tha tak lera vakul fu ang mai kha i ni thin. Hmu phak che mah ila perhthlak phakin ka hmu lo che a, a tin pawh hi ka tin buai lo ta law law zawk mai che a nih kha. Youth Icon in han tan chho a, kan en ber tura rawn intihsiak te zingah tumah hriat nei hek lo i, in tan tih pawh ka lo hre har ang reng khawp mai, min ngaidam dawn nia aw. Youtube lamah nge mi status velah a ni, fuh chiang lo maw tih kha kan lo hmu sup sup a, tichuan midang dang pawh kan hmu chho zel a nih kha. Urlawk zan dar riat vela a rui tur ang ang chu an rui vek tawh an tih ang deuhin thenawm khawveng leh mi tam zawk chuan an tan tur leh an hawi lam an chiang deuh thup tawh. Kei ve chuan mumalin ka la en ve lo a, tute nge zai tih pawh ka ka la hre lo. Ramboss an in video a lo react vel hi en chho ve in i thawm ka hre zeuh zeuh a, icon en lamah tui luih ka tum chho hret hret a. Ka en tam tial tial a, hriat ka nei chho ve zel a, silhfen zahawm taka inthuam tawngkam mawi zet zet nena i che tla chuan min hip tulh tulh mai a, icon tawp hnu thlengin hei ka a zo mai dawn a nih hi. Umm round a sang chho hret hret a. Mi thenkhat chu an mi tan zawng an tla a, mak an ti a, an rilru nain dem tur an zawng thul. Chhuan lam an lo siampui a, an intihsiakpui te an ngei phah vei rawl nen ka khawngaih lek lek zawk thin. Kei chu ka tan ber kha i tla ve dawn lo tih ka hria a, chu mi kha mi chu an ti tla a, ka tan chuan icon a tawp tawh tia rilru na a insawh insawh te khan ka mi tan ber i tlak ve loh tur hi an hre chang der si lo. Enteh Mafel, i hmel that thu hi ka hrilh che a ngai lo, darthlalang tha tak in neih kha. Pawnah pawh chhuak mah la, lirthei hrang hrangah side glass ah in en la, Cleopatra tluka mawina famkima thuam leh thatna tinrenga khuanun a duan kha i hmu zel thei alawm. I hmelthat zia hi sawi ve dawn ila. I sam bu mawi tawk tak, Mizo hmeichhe sam ni awm ni awm reng a mawi kha fel thlepin zahawm tawk lekin i han ṭawn a, a sirah tlem te lo tla thlaiin i hmai a khuh ṭhen leh zeuh zeuh ṭhin a, i sam kha thlah vek ta la i va duhawm dawn tak em. Mahse maw Mafel, khatia i ṭawn kha enge a pawina? I hmel kan hmuh fiah phahna a lo ni zawk daih sia, i va rem hre em em. I mitmeng mawina ringawt pawh hi nilai thupui bu ang vel leka chhah hian sawi tur kan hre fur dawn a, chutih laia kim chang lo leh a sawitu pawh inthiam loh rum rumna tur khawp lek sawi ai chuan sawi loah tlak zawk ta mai ila. I ha var rual thah mai, sehnat hmel pu chuang miah si lo te kha kan lo hmu a, i ha var mawi tak lo hliah bo fo tu i hmui kha kan huat phah lek lek thin. Mahse, mahse, kha hmui duhawm a tawk chauh a chhah, duhthusam a pan kha i han sep zaih zaih khan thinlung lawmna min thlen a, lungngaih aiah hlimna hriak min thih thin chu ni. Kha hmui ngei mai khan tu Kha hmui ngei mai khan tu khaw kha hriat phak lohna hmunah Kha hmui ngei mai khan tu khaw kha hriat phak lohna hmunah midang hriat hlau ni awm tak sia zawiin sehchilh nak naka beisei nei tak chunga i thinlung kehsawm mek chu a them te pawh min hrilh se se mai la aw. Icon top ten tih ang reng chu an khua chu sawi loh. An hming pawh theihnghilh vek dawn ila a pawi reng reng lo. Nangmah chuan i mite kan him a, i thusawi te kan hriat fiah theihna tura Mizo tawng ngeia thu i puan thinna lam kha ka sawi thui dawn lo. A chhan chu changkanna emaw tia sap tawng che lek thin hoin an rel zui leh tur che hi ka phal thlawt loh vang zawk che a ni. Icon, Idol kan ti, reality show hrang hrang kan nei chho ve ta. I dinna muala lo ding tawh te kan sel hran lo e, i thatna hian Farisai te thatna a rawn khum hneh chiang em a, eng emaw hlekah sawi zui tur i nei ve teuhin a rinawm. Mahse i tih tur chin, i sawi tur chin i hre em em mai te leh zel kha a nia, i duhawmna chawi vultu te chu. Hnam dang kara i khawsak dan leh hnam upa zawkte karah pawh i theihna zawnah chuan i chungnunzia leh fak i hlawh thin dan te kan lo hre ve vuai vuai thin. Zai lamai talent pawh sawi vul duhin larpui duh ni la chuan zaithiam lar emaw in ti thin. Mi thenkhat te ai chuan i zai ngaihthlak a man hla zawk dawn sia. Kristian kan nihna zawna Pathian thu i zir chen tal te hi zir ve hlawm ta ila. Chapo. Chapona degree tal kan pass phah hlawm awm sia, mahse nang chuan i theih, i thiam, i thatna hi tlawmna hmangin i lantir fo zawk mai te hi a va ropui tak em. I finna leh thiamna silhfen hi hlih sak vekin awm mah la e, Mafel, i duhawmna leh i hmel thatna ngawr ngawr pawh hian zel dinna ram min fanpui delh delh a, beiseina nung nung tha tak Min siamsak dawn tho avang hian i lakah ka vui ngai lo ang, i kianga ka awm dawn tho chuan duh luatah valan ka sep rawtui thui mah mah dawn tlat, hei chauh hi ka sawi zui tawh nang e. I thinlung luahtu Zoram thara lut tur hian ka ban vuanin min han kai chhin teh Mafel. Maimawm ril pawhin min dang hian ka ring lo, i kianga hringnun ka chhiar dawn phawt chuan. Pathianin ka tana i thinlung i hawn theihna tura tawngtai fotu fel beiseia hlawn do mak pahnih tum a tha hle mai. Kan sawi zui lo ang comment lamah in rawn sawi zui ve dawn nia. Youth Icon thlanna mi engemaw zat intihsiakna karah host ber a lar tlat mai hi a mak hle mai a, mahse a mak lo, a fel a, a hmel a tha, a zei bawk. Mizo te ngaihthlak tur atan thu a puang a, Mizo tawng a ngai pawimawh tlat a ni. A incheina a zahawm a, fak a phu a, fak a hlawh ta a ni. Mafeli a fak awm khawp mai. Hetiang thu te hi a dawng fo in a rinawm dawng mawlh mawlh tlak pawh a ni e. Kan lawmpui em em a ni. Dawng lo dawng zel se Mizo tan lo par vul zel rawh se. Min lo thlir tu ten min lo subscribe zel ula inchungah kan lawm em em bawk a ni.